Pathian malsawmna ropui tak kan lo dawng a, Pentecostal Online Ministry ah thu sawi thei a, kan hotuten min ruat avang leh Pathian malsawmna te min dawn avangin ka lawm hle mai a, Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Zaninah hianin Thlarau Thara Rawngbâwl tih chungchang thu ka rilruah sawi ka duh deuh a. Chumi avang chuanin Pathian thu han chhiar tur ka nei nual a, amaherawh chu hmun hnih chauhah chhiar ila danga kha chu sawi pah ten la chhiar mai ta ila tih kha a awlsam zawkin kan hria a. Number bung 17 chang riat chang khat atanga chang sawm thleng hi ka chhiar duh chu nia, chang 11 thlengin. Amaherawh chu chang riat leh chang riat deuh chauh hi kan chhiar mai ange. Number bung 17 chang riatah chuan Tin, a tukah chuan Mosia chu thuhriattirna puan inah chuan a va kal a, Ngai teh, Levi chhungkaw puala Arona tiang chu a lo chawr a, a kuh mum a, a par a, vai um khal a lo rah ta a, tih thu kan hmu a. Rom bung sarih chang li atangin kan chhiar ange. Chutichuan ka unaute u, midang Pathian lama kan rah theihna turin mitthi zinga ta kaihthawh ngei kha in neih theih nan Krista taksa avangin dan kawngah tih thihin in lo awm ta a. Tisa kan awm lai khan dan avanga duhzawng sual lo chhuak te chuan kan taksa pengah te thihna khawpa rah turin a thawk thin. Tunah erawh chuan min chelhtu lakah thi tawhin dan ata thlahin kan awm ta. Lehkha ziak hlui ang mai ni lovin thlarau thar a rawn kan bawl theih nan Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Thlarau thar a rawn bawl tih kha thupui deuh ber chu a ni a. I Korinthon hnihna bung bung thum chang ruah khan ti hian i kan hmu leh a. Khati lai kha chu kan chhiar leh lawk ang e. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu-ah te min tlin tir a, a lehkha thu mai rawngbawltu-ah te ni lovin A thlarau rawngbawltu-ah te ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin a ni tih kan hmu bawk a ni. Tunlaiah hian hun khirh tak te kan han tawk mek a. Tirhkoh Paula'n Timothea hnenah chuan Ni hnuhnungah chuan hun khirh tak te a lo la thleng ang tih a sawi a. Chumi-ah chuanin hun khirh a tia kha eng nge ni tih ngaihtuah deuh te pawh a tha deuh viauin ka hria a. Hun khirh tak hei tunah hian Mizoram ah khawvel pumpuiin kan tawk mek a. Chutah chuan harsatna a tam hle mai, sawi tur kan ngah hle mai a. Hei hi vawiinah kan en chiang deuh a, hun hnuhnungah chuan hun khirh tak te a lo awm ang tih hi Parallel Bible-ah chuan Perilous tih a nih avangin kha mi tak maia kha hun hlauhawm, sap tawngah chuan risky hun hlauhawm tihna deuhah khan a rawn chhuak a. Chumi chu a lehlin danah hian mi mi mahni inhmangaihtute, tangka ngainatute, intiveite, chapo ten lo awm ang tih ang chia kha a rawn sawi a. Amaherawhchu mihring khatiang ang mite kha an lo awm dawn avangin hun khirh tak a ni dawn a ni tihna a ni. Nu leh pa thu awih lo te, huai kawm bawl te, tha duh hauh lo te bula awm kha a khir em em a ni. Chuvang chuan hun khirh hi kan tawk mek a tunlaiah. Chu chu i kan han sawi hmasa duh a, chutiang a nih avang chuan kan rawngbâwl dan hlui kha a tha reng thei tawh lo va, rawngbâwl dan thar Pathianah kan dil a pawimawh ta a. Thusawi dan thar kan neih ka a ngai ta a, kan tih dan pangngai ang hian mihring tam tak hi a thleng tawh lo. Mizorama mihring za a 90 deuh thaw hi a thleng phak tawh lo. Kan piantharna hian mi siam tha lo. Kan kohhranah te pawh tunah chuan Mizoram kohhran hrang hrangah pawh tawng hriat loh te nasa tak kan dawng. Chu chuan kan nun chhungril a thleng lo a, mi siam tha phak lo. Lam tul, lam tul lam tuala nasa tak taka han tul ho tam tak te pawh hi en chiah rawh, nu mi rel hrat tak an lo ni leh mai thin. Mi sawi chhiat hrat tak an lo ni leh mai thin. Lam Kohhran upa kut benga a rau awm taka lo awm te pawh hi eiruk hrat tak an lo ni leh mai thin. Chuvang chuan thlarau thar hi kan mamawh ngawih ngawihin ka hria a, ka manga ang em em a ni. Nikum atangin ka vei ve tawh a, ka sawi ve tawh a, amaherawh chu tunan hian ka rilru a, a dangin a lo lan tak avangin tlemin kan han sawi chak leh deuh a ni a, a dangin ai mah mahin a tharin a ni ang chu. Israel fate Pathian inah Aigupta ram atanga Kanaan pan tura a hruai lai khan Mosia hnenah a inlar a. Chuti chuan biakbuk rawngbawlna chu Levi ho kutah Pathianin a dah a, an chhungkaw hotu deuh ber Arona Pathianin puithiam lal berah a dah a. Chumi te chu a be thin a, an it sik a. Chumi chungchang thu ah chuan Pathianin Mosia hnenah a bia a, Mosia hnenah thu a sawi a, Israela thlahte biala an chhungkaw tin pualah tiang pakhat theuh rawn dah sela, ka mithlana chu a lo hriat mai dawn a ni, a ti. Mosia leh Arona te chauh hi engatinge Pathianin a biak? Midang engatinge min biak loh? Engatinge Pathian hian thlei bik a neih tih ang chi deuhin an sawisel a. Mosia leh Arona te pawh chu an induh, an inti vei te an ti a. Chuvangin Pathianin a thlana te chu a lo hriat theihna turin tiang an rawn dah ta a, thuthlunna bawm hmaah an tiang an han dah ta a. A tawi zawngin chuti chuan a tukah khan an va en leh ta Mosia ho chuan. Enge lo awm ta? Tiang an dah theuh a kha tiang ro a ni. Tiang ro eng atan mah a hman tlak loh kha a ni. Amaherawh chu Arona tiang chu a lo chawr bik a, a lo kuh mum a, hnah a lo nei a, a par a, tin vai um khal a lo rah ta a tia a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A thlan bik a tiang chu a lo chawr ta a nih chu. Thlan nih hi a va nuam em ti rawh u maw? Miss Mizoram an han thlang a, Miss Mizoram a an thlan chu an hawi cham deuh a. Lelte award an sem a, award hmu chu an hawi cham deuh a, thlan an ni tlat mai a ni. Miss World te, Miss Universe te, Mister Universe tih te khatiang khatiang thlan tam tak a awm a. Eng level ah pawh ni se thlan nih hi a nuam a ni. Kan inti thei a ni. Nuam pawh kan ti a ni. Chhungkua ah i inchhung zingah hian i hmeltha ber miin min tih ringawt pawh kan lawm a ni ti ro maw? Thlan nih hi a nuam a ni. Israel faten an bei an beihna ah chuan Arona a thlanna chu a tiang a lo chawr ta a. Tiang a chawr avang chuan tuman sawisel theih a ni ta lo. Lal Isua Krista ina min thlan hi a pawimawh ve ta a ni. Lal Isua Krista thlan kan nih hi a pawimawh hle mai a. Khatilai Rom ziaka mi kha Parallel Bible ang khan kan chhiar ang a, tlem chuan a dang deuh va, ka sawi duh laia kha a rawn chian zawk deuh avangin kan chhiar ang a. Chutichuan ka unaute u Krista zarah dan laka thi in ni tawh a sin. Chutichuan pasal dang nei thei in ni ta e. Mithi zinga ta kaihthawh ngei chu chuvangin Pathian lamah kan rah kan chhuah thei tawh dawn a ni. Pasal dang dan kha Israel fate pasal a lo ni thin a, chumi chu Krista zarah chuan dan lakah khan thi kan lo ni ta a. A hma thu kha kan chhiar chuan pasal miin a neih chuan a pasalah phuarin a awm a, a pasal chu a thih chuan phuarin a awm tawh lo a, pasal dang a neih hi a pawi tawh lo ve, a tha e, dan ang a ni e tih ang chiin a sawi phawt a. Chumi hnuah chuan Israel fate chu dan lakah thi Lal Isua vangin an lo ni ta a. Chutichuan mitthi zing ata kaihthawh ang ngeia kha pasal dang kan neih tura chu a ni a. Mitthi zing ata kaihthawh kan hriata chu Lal Isua Krista a ni. Tunlai hian a vanram han fang han thi nial nual ang chi hi kan ngah hle mai a. Umm ah kan awih lo ve han tih thu zawng a awm lo a marawh chu vanram fang ta a ah a in ang pawh hi a awm ta lo te hi mak deuh a hlem chuan amaherawh chu Lal Isua Krista thi a tho leh ang ngei a kha pasal atana kan lo nei thei ta a tisa lama Kan awm tawh lo a, Pathian lama kan awm avangin rah kan lo chhuah thei ta a. Chumi ah chuan thihna in chakna sual te avanga rah chhuah thei khawpin kan taksa ah a lo a lo thawk tawh a. Chuti chuanin hei tunlaiah fiamthuin WhatsApp group tam takah A thil man tam tak hi a sang zel a sang zel a, amaherawh chu sual man erawh chu a ngai reng a ni a, chu chu thihna a ni tih an rawn post a, a dik ve khawp mai. Tunah erawh chuan dan lakah chhan chhuah kan ni tawh a, min phuartu pawh kan thihsan tawh bawk a, chuvangin lehkha ziak hlui ang mai ni tawh lovin thlarau thara rawngbâwl tur kan ni ta, a rawn ti ta a ni. Kha kha Parallel Bible-in a lehlin dan deuh a ni. Chutichuan tun hmain keini pawh hi Tiang, a rawn a tiang chu thing ro ringawt tiang atana hman, eng emaw chen kum eng emaw chen a lo hman tawh kha a ni a. Chumi tiang ro ringawta chu thuthlung bawm hmaah an han dah a Pathian thlan a nihna a lo lanna chu a rawn chawr ta a ni. Chu chu heti hian kan hmu a, umm hmanah chuanin Engmah kan ni lo va. Krista lovin, Pathian lova awmin, thutiam tiamna thuthlungah te mikhual kan lo ni, a ti. Tirhkoh Paula'n Efesi bung hnih chang 12 ah chuan, Hmanah chuan Krista tel lovin, Pathian pawh nei lovin kan awm a, Thutiam thuthlung lakah hian mikhual kan ni a, engmah kan ni chuang lo va ni, a ti a. Engmah ni lova kha ni tunah hian Lal Isua Krista avanga nung thar neia thlarau thara rawngbâwl tur kan lo nihna chu ni. Lalpa kan lo neih theihna tur atana khan Thuthlung hmaah tiang an rawn la khawm ang khan, keini pawh Lal Isua Krista a nunna thar nei turin thuthlungah kan luh chilh ve phawt a ngai a ni. Chu chu tawi tein kan han sawi fiah lawk duh a. Lal thuthlung kan nei a, a hlui leh a thar kan nei a. Thuthlung hlui danah chuan A thuthlung hlui, thuthlung tak tak a awm ang kha kha zanina kan subject a nih loh vangin a sawi fiah vek theih dawn lo va. Thuthlung ngah chuanin. Nova hnena Pathian nena thu a thlun chu chhandamna tur atanah chuan lawng tuk a ni. Chuan lawng a tuk a, a chhungte nen an awm a, tui let lak atangin chhandam an ni mai ang. Chumi an pui a ti a, Petera chuan a lehkhathawnna, a ke lehkhathawn pakhatna bungthum chang 19, 20, 21 kan chhiar chuan, chumi an pui baptisma chuan Isua Krista thawhlehna avangin tunah a chhandam chu a ni, a ti. Chu chu Nova lawng tuk an pui a ni. Thuthlung hlui chu Nova lawng tuk, thuthlung thar chu baptisma an lo ni ta. Tin, Abrahama hnenah chuan, Nang leh ka in, i thlahte inkarah ka thuthlung, kei leh i thlahte inkarah ka thuthlung tur chu serhtan a ni, a ti. Genesis bung 70 chang sawmah chuan serhtan thuthlung a pe a, chu chu thuthlung hlui a ni a. Thuthlung thar chu Kolosa bung hnih chang 11 12 kan chhiar chuan Krista serhtanna ah chuan tisa taksa hlip thla vekin kuta serhtan ni lova serhtan in nih kha baptisma ah chuan a hnenah phum in lo ni ve tawh si a ti leh ta a. Thuthlung hlui chu serhtan, thuthlung thar chu Baptisma kha a a dangah kha khami kha kan subject a nih loh vangin a chian nan pahnih chauh kha kan sawi ni mai sela. Chutichuan chumi chu baptisma chu thuthlung thar va ang ta ve. Thuthlung thar baptisma chu eng baptisma nge? Lal Isua Krista chuan Nikodema hnenah chuan, Mi tu pawh tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang, a ti. Tuia leh thlarau a pianna, Tuia pianna chu tui baptisma, thlarau a pianna chu thlarau baptisma a ni. Chu chu Johana ziak, Chanchin Tha Johana ziak bung thum, chang thum atanga chang nga kan chhiar chuan kan hmu a. Chang nga ah khan i piang thar tur a ni, a ti a. Piang thar chungchang thu ah kha sawi Kan sawi lo mai ang a, chumi pian tharna dan tur chu engtin nge ka pian ang a ti. Tih Nicodeman a hre lo, pian thar dan tur kha. Sap tawngah chuan born again a ni, pian thar tih kha. Chumi tak maia chu piang thar ni lovin piang nawn leh tiin lo let se chuan kan buai lo deuh maithei a ni. Mi tam takin again thar tak mai a kha, thar tia kan Mizo tawng Bible a kan lehlin a kha again ti a ni a, chu chu anothen a ni a, Greek tawngah khan chu chu chung lam atanga piang tihna a ni an ti a, mahse khami chungchang thu ah khan Nicodeman a hre lo em ni te hria e. Chung lam atanga piang tur i ni e tihna ni tak tak sela chuan Nicodeman engtin nge chung lam atangin ka pian ang a ti ngei ngei ang. Mahse, chung lam atanga pian dan a zawt lova, nu pum chhungah mi a tar hnuah lutin a piang nawn leh thei em ni? a ti a. Chuvang chuan piang nawn leh tihna a lo ni. Tihna kha a ni ta. Nu pum chhunga pian dan a zawh tlat avangin. Amaherawh chu nu pum chhung atanga pian dan kha a lo sawi lo va, tuiah leh thlarau a pian kha a lo sawi zawk a ni tih kha he tlilai Bible chang hian min lo hrilh ta. Chu chu tuiah leh thlarau a mi a lo pian kha baptisma a lo ni ta. Tuia leh Thlarau a pianna baptisma ah chuan miin a sual a sim anga, Isua hming baptisma a chang anga, Thlarau baptisma a chang bawk anga, chuti chuan Pathian ram a lut thei a lo ni ta a. Chu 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 thuthlung hmaah chuan kan lo awm ve a ngai ta. Thil pawimawh tak mai pakhata chu, Tirhkoh Petera chuan Pentecost ni ah khan engtin nge a sawi kan tih chuan, Tirhkoh Petera chuan ti hian a sawi a, Sim ula, in sual te ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. A tiam kha nangni tan pawh in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh, a ti a. Tuia leh Thlarau a pian dan chu sual thihsan, sual sim Sim hi a pawimawh ngawt mai. Tunah chuan kan sim lo nasa hle mai. Thuthlunga kan luhna tur ata pawimawh hmasa ber kha sim a nia. Mizoramah hian kan Kristian ram kan inti a, kan han sawi fo thin a. Amaherawhchu percentage ah chuan keini aiin Nagaland a lo la tam a. Chuti chung chuan Kristian ni nasa pawl kan ni e. 85%, 85% vel bawr hi Kristian anga ngaih kan ni a. Chung zingah chuan tha tak ni awm tak kan ni. Sual thihsan, sual sim vek Kristian ni ngat ila chuan a nuam ngawt ang. Amaherawhchu, Tripura Chief Minister hlui Manik Sarkar khan ti hian a sawi. Mizoram te chu engah nge corruption a tam lovang, eiruk engah nge a tam lovang, Kristian ram an ni tlat alawm a ti a ni chu. A zahthlak tir a um aw. Anni chu Kristian ram an ni a, eiruk a awm lovang, ui re a awm lovang, sual sual ruk ruk a awm lovang, hlim hlet a awm lovang tih awm tak a ni. Pu Ze Malsawma, Thanpuii pa in kan mizia tih Sangkhat zakua 60 vel bawr chho Mautam ṭam vanglaia a ziakah khan hmai thing hawng vuah dawi si huaisen anga lan tum mi bum hrat dawt sawi ching ah khatiang khatiang kei aiin in hria ange a sawi a a suak leh a lem vek kan ni e an ti leh nghal a. Chu chu tunan hian hman deuhah khanin i ngaihdan a ni em kan tia kan ni zawk ta. Hei hi Mautam Ṭampui mitthi a Mizo mizia sawina atana i hman a ni a. Tunah hian ziak leh dawn ta la i thlak duh em? tia MAL Committee kan neihna ah ka ngaihdan a la ni reng a ti. A ni ngawt mai. Kan la rinawm lo reng. Simna hmanzana Home Crusade ah khan a thusawitu khanin eiru te hian simna kut kawr bun ngam sela a ti a. A dik ngawt mai. Sim hi a pawimawh a ni. Kan sualte kan sim avang khan thuthlung kan va hnaih thei ta a. Chutah chuan sual sim ringawt hi ngaihdam a nih loh chuan vanram luhpui chi a ni lo va. Chuvangin Petera khan in sualte ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh tih zelah zu kal rawh u, ka chhuah hunah ka sual leh ngei ngei ang tih khu chu an vang viau ang. Ka sim ve tawh khawp mai an lo ti ve vek ang. Sim hi ngaihdamna a ni lo. Chutichuan kan sual ngaihdamna tur atanah chuan Isua Krista hminga sual ngaihdamna thu kha kan ngai pawimawh a baptisma kan chang ve ang. Pentecost ni ah engvang nge mi sang thumin baptisma an chang a? Aw, sual ngaihdam an duh va. An sualna chu in hre reng alawm. Unaute u kan lo va sual tak em an ti a, an thinlung a chhun angin a na a. Ka sual a ni ti a ka sualna in hriat chhuah a, ka awm ka chum a, ka sim ang ka siam ang ka tih ang hi ngaihdam a la nih loh chuan tangkai lo a la ni. Sual ngaihdam a pawimawh ta a, sual ngaihdam chu Isua Krista hminga baptisma chan a ni. Chu chu la tawk ta lo a, thlarau kan nei a ngai ta a, thlarau baptisma kan chan pawimawh ta. Thlarauin thlarau baptisma mi a chan chu engtin nge kan lo hriat ang? Kan tih chuan thlarauin a tawng tir ang zel a, tawng danglam a tawngna kha a ni. A Isua Krista Pathian a ni tih hriatna te hi Thoma pawh khan a rinhlelh khan Lalpa Pathian a thawh, Lal Isua Krista a thawh tak tak a ring lo thihna atangin a kut thir khenna te ka en a, a nakah ka zen loh chuan ka awih dawn lo a ti. Lal Isua Krista hnena a inlar khan Thoma ka kut thir khenna rawn en la, ka nakah hian rawn zen rawh le, ring lovin awm suh la ring rawh an ti a. A va tih chat khan ka Lalpa leh ka Pathian i ni, a ti a. Isua kha Pathian a ni tih a hre chiang ngawt mai. Thlarau a la dawng lo. Pentecost ni ah thlarau a dawng leh a ni. Thlarau atang lo hi chuan rawngbâwl theih a ni tak tak lo. Khawvel zirthiamna atangin eng emaw chen hi a thei e, sermon a nung lo. Khawvel kan thiamna ropui tak atang khanin Bible kan zirna atang khan, kan hriatna atangin Bible dictionary te, commentary kan chhiar atang khan thui tak a sawi thei e. Mahse engati nge a nun loh kan tih chuan tinungtu chu thlarau a ni tlat mai. Thlarau tel loa rawngbâwl khan awmzia a nei lo. Chu chu kan rilruah kan hriat reng a pawimawh a. Chutichuan, Lalpa Pathian thuthlung hmaah kan kal ang a, kan sual kan thihsan ang a, Isua hmingin baptisma kan chang ang a, Thlarau Thianghlim kan dawng ang a, chumi chanchin tha chu keimahnia a lo famkim khan nunna kan lo nei ve dawn a ni. Pathian thlan kan lo ni ve tawh dawn a nih chu a va lawmawm tehlul em! Miss Universe ah emaw, Mizoram Miss ah emaw Thlan mai mai pawh kan lawm a nih chuan Lal Isua Krista chhandam ni tura thlan kan nih chuan a va ropui dawn em? Pathian fa ni tura thlan kan nih chuan a va han nuam dawn em? Chu chu thlan kan lo nihna chu a ni. Amaherawhchu hla siamtu chuan tihian a lo ti leh a, Chhandamtu van ropuina Chang tawh ten kan chan hi kan hlawh zo ta e. I thlarau thianghlim harh thar lehna chu nghakin tunah kan rum e. Mizoram hi Kristian a lo ni tawh a, a sual te pawh nasa taka sim tawh kan ni a, Pathian hmaah mittui tlai in hlan tawh te, Pathian hmaah zak hauh lo a lo lam tul tawh te, Pathian hmaah theipatawp chhuah a lo zuang lo zuang tawh te, a kan neih rosum pawh ui miah lova pe thin te, a missionary tam tak tir chhuak thin te kan lo ni tawh a. Amaherawhchu he hla siamtu in chhandamtu kan chan hi kan lo zo, kan lo hloh zo ta e a tiang khan Kan rinawmna te kha khawiah nge? A nih loh leh tun hma khan Mizo chu kan rinawm khawp a, kawng ka kalh pawh a ngai lo a, sukin emaw, thingfakin emaw an do a chutichuan an kal engmah a bo ngai lo. Tunan hian i inkhai kalh loin i kalsan ngam em? Tena kan hloh zo ta, kan rinawmna te kan hloh zo ta. Engatinge Vai Pathian bia nia kan hriat Chief Minister in Kristian ram an nia ei ru tur an ni, an ei ru lo thei lo ang min ti. Kristian nih hi ei rukna maw? Ni na. Kristian nih chu sual simna a ni. Lal Isua Krista thuthlungah mi a awm chuan a sual a thihsan ve ang a, a sim ang chu. Chuan sual ngaihdam a ni ang a, Thlarau Thianghlim hruai ang a, a awm ang a, a nawm dawn tehlul nen khan min min hmuh dan a va che ve. Chuvang chuan kan rilruin kan ngaihtuah a pawimawh khawp mai. Chutah tak chuan a ni enge pawimawh kan tih chuan Jeremia bung 70 chang sarih leh chang riatah khan Lalpa rintu a rinchhan Lalpa ni chu engtin nge tih kha tui kianga thingphun lui kama zung kai Khawlum lo thleng tur pawh hlau lo, a hna te hring reng si, khawkhen kum pawisa lo, rah thulh chuang lo ang hi a ni, a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Keini hi a nih loh le, tuikianga thingphun lung lui kama zung kai angin kan awm ve em? Kan hna te hi a hring reng em? Khawkhen kum pawisa lo te hian kan awm em? Tunah hian lockdown avangin hun eng emaw chen chu kan han inkhawm ta lo va, inkhawm theiin lo awm leh ta ila, inkhawm peih sawt kan ni ang em? Ka ring lo. Ah, kan biakinn kalh keini Kohhranah chuan an kalh thup mai a, hrehawm kan ti a, kan ṭahpui kan ṭahpui a, a hawn theihna tur atana nasa takin kan ṭawngṭai a, kan han hawng ta cheng a, ah, a inkhawm ruih ruih ang chu tihnak lai khan Inkhawm rui rui pawh lo ni tak tak chuang lo. Kan thatchhiat ngai rin khan kan thatchhia a, kan chunga hremna lo thleng te hi thatpuina atana kan hmang lo fo mai a. Kan unaupa pakhat chuan, Chhuanmawi, ka dak leh thin chhan ka hre tawh, a ti. Kohhran upa te an ni a, zu te han in leh lawp lawp thin a, a tikhan an han ni leh a, tikhan an tu leh thin a. Chutah chuan a inthiam lo ve deuh khan ka tluk leh chhan ka hre tawh a ti a. Enge a ti a. A reng hi ka peih lo a ti a nih chu. A dik ve khawp mai. A reng hi kan peih lo. Maherawh chu Lalpa rinchhan tu chu heti laiah chuan a hna te hring reng a ti. Keini pawh hi kan hring reng tur a ni ve a. Engtin nge chanchin tha Marka ziakah khan kan hmu bung 11 ah khan theipui rah thei lo chungchang thu kha Lal Isua Kristan a hna a hmuh avangin a va pan ngar ngar a, a rah lo maw a ti a. A lo rah lo ta a. Bible Marka ziakin a ziak dan kha chuan a rah theipui rah hun a ni lo reng a, a ti. A rah hun lo dik taka a lo rah lo kha a ti dik chiah a ni. Mahse, rah hun loh lai a lo nei a, Lal Isua Kristan ei tur a duh a, a va lam khan a lo rah lo avangin a ha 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 a hau hlum ta a ni tih kan hmu a ni chu. A mak ve khawp mai. Rah hun loh laia rah lo te chu ka ithiam ve mai awm a ni. Tehkhin thu a ni lawng maw? Theipui chungchang ngawr ngawr a ni ang em? Amaherawh chu heti laia Jeremia ziakah chuan rah thulh chuang lo ang hi a ni a ti a nih chu. Kristian te hi rah thulh lo tur kan ni a. Kan rah thulh leh thin avang hian hau hi kan tawk leh thin a, zilh hi kan tawk leh thin a ni. Mahni inchhunga rah thei lo nu leh pa leh nula leh tlangval te hi kan va tam tawh em? Mahni inchhunga sakei ang mai pawn lama va nui duai va nui duai thin nel awm em em te hi kan tam ta. Kan rilru leh kan ngaihtuahna hian nasa takin han inngaihtuah chiang se la, kan kan ngaihtuah nanah hian engtin nge kan awm a nih loh leh tuin nge chhandam i nih ring lo, i nupui, i pasal, i u leh naute an ni mai lo maw? Hman deuhah khan Aizawl nu pakhat hian, Chhuanmawi, ka nu hi chhandam a nih ka ring lo, a ti. Enga ti nge? A ti. A lam te hi ka awih miah lo. A sual em mai a ti a nih chu. A nu dik tak a nia, hringtu nu a nia, chuti chuan a sawi a, a mak hi ka ti tawp thei ngai lo, tun thleng pawh hian. A nu chu chhandam nih ring tur ber tur chu a fa. I piantharna leh chhandam eng nge ni Lal Isua Krista thlarau i dawn leh dawn loh hrechiang ber tu tur chu i inchhung a mi te a ni dawn. I thenawm te an ni dawn a ni. Tu pastor nge an tih kha kan theihnghilh leh ta thil hi ka hre thei lo khawp a. Ka pu i piang thar tawh em? tih ngawt mai a. Ka pian thar leh thar loh zawng keimah sawi a ngai lo, ka thenawm te zawt rawh ti. A va tha ve aw. I thenawm ten piang thar an ti che em? Aizawlah chuan thenawm hrehawm ber chu Kohhran upa te an ni, ram an duham si, ramri sawn ruk an ching si an ti. E Kristian ram chu a vang ta lo ve. Chutiang ramah chuan kan awm vang alawm. Kan rawngbâwl dan te chu thlak a lo ngaih ta. Lalpa tunah hian har thar lehna kan mamawh a ni kan tihna chhan a, thlarau tharin rawng i bâwl ang u tih thupui ka thlan chhan chu lo ni ta. Dan anga rawngbâwltu kan tam tawh. Dan anga kohhran upa, dan anga pastor kan tam tawh. Kohhran atangin appointment kan hmu a, rawngbâwl tura appointment te, ah, eng nge ni, hmeichhe pawl te, thalai pawl te, PYD, LAD kan tih, Mission Department, Sunday School zirtirtu appointment letter kan hum a, chuti chuan kan ni ta a maw? A nih loh leh engtin nge Tirhkoh Paula'n Rom ziakah khan a ti? Serhtan dik tak chu thinlunga serhtan a ni a. Israel mi nihna hi ziak atanga Israel mi nih a ni lo a, thinlung lama Israel mi nihna a ni a, thinlung lama serhtan hi a ni zawk e a ti a. Lehkha thu maia serhtan ni lovin Thlaraua serhtan hi a ni. Chu chuan mihring fak a hlawh lo a, Pathian fak a hlawh zawk a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Kan thinlunga serhtanna hi lawm pawimawh chu. Tisa lama serhtan ho eng nge ni Israel mite mi ropui tak an ni e. Pathian hnam thlan an ni e, a lawmawm e, a dik e, a tha e, engmah kan sawi sel lo ve. Amaherawhchu thinlunga serhtanna dik tak lo awm zawka kha Israel mi dik tak nihna zawk chu a ni a. Thu lama Israel mi ni lovin. Kohhran upa hi appointment letter ka hmu a, zanah eng nge ni rawngbawltu ah pulpit ah ka din theih vanga rawngbawltu nihna ni lovin thlarau atanga ordain rawngbawltu ka nih kha a pawimawh zawk. Appointment atanga pastor ni lovin thlarau ordain na atanga pastor nih kha a tha zawk. Upa nihna te pawh kha kha tho kha a ni. Dan ang ringawt ni lovin dan ang lo Pathian thu atanga thlarau thara rawngbawlna atanga upa nihna te a ni lo leh upa i ni a, dam loin hriak hnawih turin an ko tawh che. Kohhran upa ti tur asin Jakob-a ziakah chuan miin dam loin an mang angin vawikhat tal tawngtai turin an ko tawh che em? Koh loh pastor, koh loh upa, koh koh loh rawngbawltu hian Mizoram hi a khat vek mai lo maw? Kan kohhran chang pawh ni loin pawl dang zawng zawng pawh hi han en ang hmiang. Hriak hnawih rawngbawlna te Jakob-an a ziak te hi ti ngam pawh kan awm lo mai thei a si. Chung bakah chuan Dan anga Kristian. Eng sakhua nge i nih? Hindu nge i nih a, Mosolman nge, Kristian nge, Judaism nge i nih a, khatiang ang kha inzawt ila Kristian kan ti. A thawn mai. Amah chu ziaka Kristian ka ni tih ni loin ka nunpui Kristian na kha a ni pawimawh zawk chu ni. Chumi ni tur chuan Mizoram hian thlarau thar kan mamawh a ni. Chu bakah chuan dan anga sermon sawi, mi sermon lo copy te hi kan la han awm ta dah a Mizoram chu a. A ho ngawt. Pathian atanga sermon dawng hi kan tlem tawh lutuk a, mi sermon copy kual vel mai mai hi kan tam tawh a. Chutichuan kan inti evangelist a, kan inti speaker a, hmun hrang hrangah kan kal a tikhan Pathian rawngbâwl hi inhlawhfâk nân kan hmang ta. Pawisa siam nân kan hmang ta. Kawrah kan hmang ta. Miin ṭha min ti rawh se tih angin Kan evangelist te, kan rawngbawltu te, khatiang anga kan tlangval ho rawngbâwl tam tak te pawh hi mi nulaiin min ngaizawng se, mi nu leh pa ten makpa ah min it se tih ang mai maia lo rawngbâwl te pawh an lo awm zo ta. Engati nge khati khan kan ti? Thlarau thara rawngbâwl chu kan van ngai ta em? Tunhma chuan UPC kan lam nasa a, miin hmuhnawm min ti a, min en luai luai zel mai a. Kan tawng hriat loh te pawh hi nuihzat thlak te an ti a, hmuhnawm an ti a, tunah chuan min ti tawh lo. Kan thawhpui nu pakhatin tunah chuan nangni aiin kan uar tawh e a ti. A dik ang. An zaikhawm te, an inkhawmpui te an lam nasa a, lam tualah pawh ni loin a kawng zung zungah tikhan, a awl zung zungah khan pawnah te an va lam kual a tikhan nasa takin an lam mi hi. Amaherawhchu thlarau tharin i lam ang u. Tawngpawng pawh lam ni lovin thlarau thara lam dan thar kan mamawh. Thlarau kan dawn hian kan nun hi mi thlak danglam rawh se. Chuti lo chuan engtikah mah lam dan thar kan nei lo vang. Nichina kan sawi tak ang kha a lam nasa sa a te kha dawt sawi hrat hrat, mi rel hrat hrat an rawn ni mai. Lamtual a tunge ui reng ai, lamtual a tunge dawt sawi dawt sawi lem ang. Kha kha kan insawhna tur a ni hlei nen. Lamtualah leh Biakinah hian Mizoram chu kan insawh a, a bakah khan alawm hna i thawhnaah te, mi nena i inhauh lai te, mi nena thupawi in neih lai te khan alawm Kristian i nihna tih lan hun tur chu a ni dawn lawm ni? Ṭunghriat loh te hi A, kan han chang a, tikhan kan han ṭul a, tunlaiah chuan kan han ṭul bawrh bawrh, kan han ṭul bawrh bawrh a, ka sawi fo tawh ṭhin hmun dangah pawh. Kan ṭhalai rui tam tak leh eng emaw hian Pathian thu pawh an rawn paw chhuak lo, an rawl chiah hi an rawn paw chhuak. Lamtuala an ṭul a, tikhan an let a, an bal vek a, balh leh a tuka rawl hle kha a ni mai. Kan khawpuia te hian a tul a hian tam alawm. Engati nge thlarau thianghlim sual sim tir thei lo kha i chan? A ti thar thei lo che ni kha. Chuvangin thlarau tharin rawngbâwl turin thlarau thar hi Pathian hnenah i dil ang u. Sual min sim tir thei, meizial min nghei tir thei, zuk leh hmuam zu leh drugs min nghei tir thei, eirukna min sim tir thei thlarau hi kan van mamawh tak em? Kan inhmangaihna te hi a der deuh vek a ni mai. Nichinah Pu Zemalsawma kan sawi ang khan a lem leh a suak vek kan ni a, hmai thinghawng kan vuah theuh. Kan hmel lan danah chuan nalh deuh deuh, hmeltha deuh deuh vek kan ni mai a. Chawlhni-ah phei hi chuanin a sual nei lo ang vek deuh thawhin biakinn hi kan pan a. Mizoram chu ei ruk hluar a lo ni. Pathian hnenah ei ru thei lo a ka awm avang hian ka lawm fo thin. Ka lawm thu te hi ka sawi thin. Zirtirtu hnaah chuan ei rukna tur a awm ve lo. Ka hna duh ber ah Pathianin min dah a, ka lawm tak zet zet a ni. Tunah chuan Pastor te pawh hian MR bill dik lo te hian an ei ru thei nia tawh le. An kum te pawh an zep a tikhan a khawvel lamah hi chuanin keini hunah te chuan kan pian kum kha keimahni ziak pawh a ni lo. Khatiang ang hun lai kha a awm a ni. March ni khat A piang chi ho kha chu kan duh dan apiang pawh kan ni chiah lo. Kan hotuten kan birthday te khan lo fill up vek mai. Khatih lai hun velah khan chuan sangkhat zakua 75 hma lampang zawng zawngah chuan India ram hna lak tur zawng zawngah hian i kum kha March ni khat anga chhut atanga chhut vek mai. March ni khat chumi kumah chuan kum engzat nge a nih tih zel a nih vangin March ni khat a pian kha a awlsam mai a, chuvangin kan hotuten min lo tihsak thin a ni. Kei pawh kum khat leh tlem chu ka ei ru. Kan hotute inah tirawh min ti avang kha a ni a, min fill up sak vang a ni. Sir Utea min kalsan ta khawvel atangin chu chuanin min fill up sak min fill up tir dan a ni. Keini ho kha ka tih lai hunah khanin kan kum te kha inrual deuh vek mai. Kum 60 leh 18 inkarah min dah vek. Tunan chuan birthday dik tak lo chuan luh theih tawh lo va. Mahse chutiang pawh ni si lo kha heti laiah khan Kohhranah khan an han lut a, an kum dik tak ni lovin an matric certificate ang ten an produce a, chuti chuan an kum an ei ru. A zahthlak ti ru maw? Chuvang chuan alawm rinawmna leh dikna te hi a bo tak nasat em em chu ni. Arona chu Pathianin a thlan chhan chu a rawn nung thar ta a. Pathian malsawmna a dawng nasa ti rawh u maw? Pathianin a thlan a thlang tlat mai. mai a ni. A thlanna chu a chawr ta a, a kuh mum a, a par a, a lo rah ta. Lalpa fakin awm rawh se. Keini pawh hi engtin nge Lal Isua Kristan a tih kha? Buh lem leh buh tak chungchang thuah khan an rah a inhriam. Rah a hriat a ni. Buh seng thlengin awmza awm tlang rawh se. Keini pawh hi Lal Isua Krista lo kal thlengin koh Kristian dik leh dik lo te, thuthlung dik leh dik lo te kan awm ho dawn. Lal Isua Krista hminga sual chhim a, sual ngaihdana baptisma changa Thlarau Thianghlim dawng leh dawng lo tih chungchang thu pawh hi engmah khawvelah hian kan fiah dawn lo. Tu nge dik, tu nge dik lo? Lal Isua Krista lo kal thlengin kan awm za ang. Amaherawhchu, Lalpan a dik chu seng dawn. A dik lo chu a tel hmasa anga meiin a hal dawn. Kha kha Lal Isua Krista ina buh lem leh buh tak tehkhin thu chungchang thu a sawi a ni a. Chutichuan keini pawh Lal Isua Krista thlan kan nih theihna turin kan kan chawr hlo ve thin tur. Kan chawr lo ang. Chutichuan kan rah te hi a awm reng tur a ni. Rah thulh chuang lo kan nih ve te va pawimawh em? Nichinah kan sawi tak ang kha theipui kung chu a a rah hun loh lai takin a lo rah lo va, Lal Isua Kristan a hau hlum ta. A van pawi ti rawh maw? Engatinge hau hlum a rah loh lai, a rah hun loh laiah a lo rah loh vangin Lal Isua Kristan a hau hlum. Kristian rah loh lai nei hi kan va tam em? Biakinn ah chauh a rah thei, mahni office a ei ru a rah thei lo. Mahni khawiah maw kan va kalna ah chuan rah thei lo, khawiah maw chuan va rah, biakinn ah erawh chuan rah thei kan tam lutuk. Nilai zanah kan rah lo a, chawlhni zingah kan rah tlur a, a ni mai em? Chawlhni zing kohhran chauh te hi kan ah kan tam tawh hle mai. Chawlhni zan pawh inkhawm thei tawh lo te. A hei kan pastor pakhatin a sawi a, Tanna hla ah kan han lam a, a kan rah a, a saw chu van hlim tak em han ti a, ban hla kan sai kuah mum a lo mu thlu der tawh a. Inkhawm chhung daih lo te hi kan tam tawh lutuk a ti. Aw Mizoram Kristian hi chutiang chu kan ni, kan van daih rei lo em, kan rinawmna te a va rei lo em, kan dikna te a va rei lo em, tute emaw dik sela kei chu dik lo ila ti ni awm fahran te te kan ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan zuina kawngah hian kan dikna te, kan rinawmna te, kan rah chhuah tur kawng hrang hranga hi lamna te pawh hian i rah zel ang u, a dik i lam ang u, amaherawh chu lam dan tharin aw. Lal Isua Krista thlarau kan dawn hian kan rawngbawlna thar hian Simna ah min hruai lut sela, thutak zawng zawng ah min hruai lut sela, Lal Isua Kristia hriatna ropui bik ah te min hruai lut sela, chuti chuan chaw pakhat leh thil pek te ngai pawimawhna thlarau thar te hi dawng ila, tin chu bakah Kohhran hmangaihna te dawng thar ila, tin chu bakah chuan mi hmangaihna tak tak thinlung te hi nei thar leh ila. A tha lutuk. Kan sumin Lalpa rawng kan bawl thei kan ti a, a dik reng. Amaherawh chu sum chu ni hnuhnung a lo kal ah khan sum ngainatu, sum ngainatu an lo chhuak dawn, tangka ngainatu te an lo chhuak dawn. Tunah te hian Kohhran pawt ko enge ni tangka te hi a ngaina lutuk tawh lo maw? Keimahni hian tangka ngainatna hi kan ngah lutuk a, kan eizawnna a buai dawn ai chuan inkhawm loh kan duh a. Kan eizawnna a eng nge ni, kan pawisa hmuhna tur a dal dawn chuan Pathian kan hre lo va. Pawisa lak luhna tur a nih chuan mi amah a inphal a, ei ruk a pawi ti lo va, nawmchen a pawi ti lo va, miin an hruai sual a pawi ti lo va. Engtin nge Tirhkoh Paula'n a tih kha? Bible-ah kan hmuh chu, Tangka sum ngainatna hi sual tinreng bul a ni tih a si. Sual tinreng bul kha sum ngainat kha a ni tuk mai. Sum thil tih theih zia te a lang dawn chauh. Lockdown avang hian khawvel economy hi a tla chhe dawn. A hriat reng mai. Miten min rawn zawt ve thin engtiangin nge a chhiat nasa tang an ti ka hre der lo. Amaherawh chu kan tla chhe nasa dawn a ni tih hi chu a rin hriat theih. Tunah hian khawvel hian production enge ni thil siam chhuah lampang a ti thei lo. Agriculture a chawl vek, chuni chuan industry a chawl vek, a chawl vek kha a ni mai. Tunah hian India ram hi a kal tan leh ta a tikhan an ti a, chuti chuan USA ah te phei chuanin lockdown duh lovin kawng tin zawh nih chu a awm viau asin. Amaherawh chu he natna hi a rapthlak khawp mai. A mi sawisep dan kan hre vek mai maw? Mi tu pawhin hlau turin min zirtir tawp tawh mai. A dik ngawt mai. Chumi ni avang chuan rinawmna hi kan mamawh dawn chauh a ni. Dik te hi kan mamawh dawn chauh a ni. Lawngtlai ah vawksa buk a dik lo lutuk a, a buaithlak hle mai. A hnuah phei chuan a buk pawn buk ngam tawh lo. Tuna Aizawl sabukna te pawh hi ni inrin ni tin te hianin kan heti lampanga thuneitute hian rawn check teh se kan ngam angin. A buk lung dik tak nen khan kan buk lung te hi rawn rawn khaikhin ta se la. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan rinna ah hian kan zavaiin thlarau thar kan va mamawh tehlul leng. Arona kha Pathianin a thlan chhan chu a tianga chawra para a lo rah ta a. Chutichuan keini pawh hi Lal Isua Krista thlan tlak ni turin hring reng ang u khai. Khawkhen kum hi hei a thleng dawn zel a ni. Tunah pawh a thleng a, a thleng zel anga a nasa tawlh tawlh mai thei khawvelah hian. Chumi a lo nih hunah chuan Chumi pawisa lo tur chuan Lalpa ah nghet taka zung kai kan lo nih theihna turin leh englai pawha kan rah theihna turin, rah hun nei lo khawpa rah reng thei turin kan zavai hian theipa tawpin i tang tlang ang u. Chumi tur chuan thlarau tharin rawng i bawl ang u. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah kan tawngtai leh lawk ang e. Lalpa, kan Pathian duh tak Lalpa Isu, i mi hmangaihna ropui tak kan chunga i lantir a, kei bawi tling lo tak hian zan inah ka theih tawkin i thute ka rawn sawi leh a, khati zawng kha ka theih tawk a ni. Lalpa, kan thusawi zawng zawng te kha kei a sawitu tanah leh ngaithlatu zawng zawng te tanah hian a let tam takin mal min sawmsak ang che. Khawvel hi a lo chhe zo ta a, Kan chan hi kan lo hloh zo leh tawh a, dikna te hi a lo fam ta a, tlawmngaihna te, rinawmna te, hmangaihna te hi khawvelah a lo dai chho zel a. Nangmah ringtu erawh chu englai pawh lui kianga thingphun, lui kama zungkai, khawlum lo thleng tur hlau lo, hnah hring reng, rah thulh chuang lo kan ni a, thlarau thara rawng kan bawl zel theihna tura Nangin a mal min sawmsak turin chung zawng zawng chu Lal Isu, i hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen.